video min an sak tu te chi bai vek ule ka video ma sabera tan chuan pikul siam dan ron da ka tuma tokte pikul siam dan hi min zo tu an tam ber awangin ama sabera ka ron da don ani in lo tangkai pui ve nge don nia ti hanin tokte kha kamal feka chuanin kan silfaya ti hian ka chhum don a hei avain tokte kha dut no som ania kamal nu khan chuan ka chhum don a hei atui hi a chin kha ka leita ti ha kan ka chhum phot don ani rei lote tian tokte chu ka chhum ta minutely a sawatanga minutely vel ka chhuma ti hian hei tiang kan chuke sok soka apum lun lo tur khanin tia den ke khan ei te khan nuam vet a ti nuam ve a chuan ti hian kan chuke sok sokang tiang kan rot ke i sok sok ta i a hei hetia han me a i a ke sok thei ang tok vel ani mai chum dan tur kha chu chuanin ti hian ai lo masala kan telang garam ania hei garam masala kha hei fiante thum chuanin tokte hi dut no som ani kha chuan dania powder hi fiante khat chuanin zira powder fiante ka tia kha nei ka fiante hi te nia zira fiante khat chuan pickle masala fiante ni chuan methi hi fiante chan ve ang vel ka tel ta chuanin ai eng hi fiante ni chuanin red chili powder hi fian thum fian li fian nga fian ruk red chili powder fian ruk marcha ka tel don lo wangin ngoro fian sari fian ria ti kan telanga red chili powder hi marcha hi ka tel don lo fa tikhanin ati thak sep don a chuanin chicken powder hi fian ni ajino te potel thei thota adu tan chuanin hei puron var so thing den som hi hei varak fian he tiang ang fian ni ang vel hi nia ang kan tel boka chuanin black pepper hi fian ni tel bokang chuan chi hei hetiang hemi fian hi nia al tok ang tur kha ni maya chi kha chu al pa ngai tok ang kha fian thum fian li fian nga hi ka tel photang chuan tikhanin ti hian hei zong hi ti hian kan chopol ta ni chuan tel hi ml zahni somnga anita zo i tel min lo a tel i helpa nga yang kha safola i sipai country na mi safola hi kan leya
chuan khami kha ka tel thina tihan tel chu ai ml zanga tian tel ka tel ni chu ml zanga chuan tihan kan chok leang tel ko khola vinegar hi ml za vinegar ml za hi tihan kan tel bokang chuan vinegar kan tela chuanin tikhanin leisin kan tuam don ta ni hei leis hei ako sur sur ta ako sur sur hi a thatna chu tihan kan tuama he tihan kan khuang tuam ta tihan kan sui a kan tian kan khuang tuam ta a chuanin tihan nisa a kan pho don ani nisa a khan kan phowanga ni a sat lo po in tihan up hrim hrim tur ania ni a sat khan ni khatvel te kan phowa ni sat that chuan ni khatvel ba ka ngai lova ni sat that lo chuan ni hni vel te kha upila chuan ni sat that chuan in tiang kan phowanga hete a ko suar suar leis ko suar suar ka man na chan chu heta a hu nisa ina aron ur hu kha a kwa hian a chunga than dup lo khan a kwa hianin a hu kha ron chuak don ta chuanin a chunga than dup tur kha aveng ta ni a thana kha a chunga a tam chuan a pikala kha enge a hing ma bik ta chuan ti hian ka upanga ni sat that chuanin ni khat ka upanga ni sat that lo chuan ni hni ka upanga chuan the chumi zo a kan final na tak tak chu kan en le don nia ti hian tok te chu khuwa that vak lo wang khanin ni hni ka upa chuanin hei ti hianin kan han honga ti chuanin a tel tur ang te ka han tel lenga ole ti hianin tok te a chuanin hei kan tel lenga hei purun var kha ka deng som le ta hei fian mi fian ni ang vel hi ni ta chip dur lo khan ka chu sok soka chu hei kan tel don ani chuanin chini hi a khade ungun ti re na tur khan ka tel dona ati tui me ma hian ati thlum don lova ati tui lu toka chuanin chuanin a tel lo thei thawa ma se tel hianin atur de ungun ang kha a om lova ati dai a khangun kha ti dai ka ti meya ti khanin ka telanga chuanin tel hi ml zahni somnga tel hi ka tel le don ani tel tam hianin a che har zuala tel hian avong that velu tokta chuanin ka duaya a alvak lo wang khanin ala alchi alo wang khanin chi englo chi ka tel le don boka chumi main vinegar hi ml za ka tel le don ani vinegar hi ka lo nei tam lova du dan chuanin ml zahni po hi tel zahni vel tel leila ka du ma se ka lo nei tam lo wang khanin ml za ka telanga chuan chi kha tel te vinegar te kan tel le wang kan tel wang khanin a al lo le zwal don ta chu chi fian nga ka tel to ta fian thum ka tel leang ke min alve lampang deuh ni se pikol hi chu
atui bi ka al lo chuan adal deuh rup ang hian om tua chu hei ka tel le anga chuan ti khanin chopol khan ni le mai ta ni camera hi achiang lo mai te tu na hebi ka lak lai phei chuanin khwa ron chia a ron dur khup khupa enge afia lo mai thaya min lo thia mula ma se ti khang ka soi thowa soya khanin achiang mai tura ngai la ke ma hi hulchera thu ka ni wang hianin du anga che thi har sa a phone ang lo te po han lak zung a camera han ti zung ang te le ka tiang kha alo har sak mai ba ka camera hi phone mang chawa hetia lang mai kha ani boka trong kam te le khami camera a lak dan ang zong ate do thu a sam don lova chu wang chuanin min lo thia mula ka video ma sa ber ani wang hianin trong kam te po abahla nuai anga min lo thia mula chuan ka thei ve ang to khi ti khanin ka ron tia in lo tang kai pui ve ngai ka be se hei ka ti chan pakhat deuh ber po pikal hi ka siama ka zor ve thina wang hian ti hianin ka thon chuak ve a ting ta nga te le mun changa te kha siam dan hi min ron zot thina in thla sung deuh te an chen chuan min ron zota min lo sil phal ve chuanin min lo sil ve te siam ve ka du a ei zon na tur te han in tuang na tur te ka du ve a te hi an ron tia chu theiang ang ten kan lo in sil ve thina thiam ang te chu bang chuanin zau zo ka min ti ve du ina an lo hriat ve theinan ka tia tu na mi poi ka thiam ang le ka ti dan ve ang te karon da ve ni a hetiang lo po hi siam dan tam tak chu a oma a om thowa tok te po ma se hei hi ti ka siam dan dang zong a in tu na hemi ka siam dan hi ma kon atui ka ti bera mi a lei to te po hian in tui hi an ti ve thina wa hian hetiang a siam hi ka tingun bera ka siam ngun bera in lo tong kai pui ve a in lo hlok pui ve nge ka be se ya in do thu sam in do anga tong kam te ka balha nuai ani point min lo thiam sam don nia baka ka o hi keima hi ka o hi thing lu to ka thyroid ka nei wang hian o thin sa na lai ka o kha thing zuala chu wang chuanin a o lampang ni lo khanin a pickle siam dana kha in lo enanga chu karon to na tan chuan hei hi ni se in lo tang kai pui ve ngai ka be se ya chuan min lo video te min lo en sak zel tur le min lo share dar sak ve tur cheu point karon ngen tak zet cheu ni kalome